Ka tih bak kha eng em tih kum tam tak a hlo tawh. Silchar lam atangin engmah lo kal thei dawn lo va, a pawi lo kan tih theihna turin ei bar ka intawhzet a ngai. Lo kan vah fo avangin kan ram ngaw kan chan zo vek daih thawh tawh tunah hian khatiang khan lo kal se chuan kan ram ngaw hi tha tak kan la nei dawn a ni. Khang ruahmanna kha chu keimahni-na kan ei tur atan mai bakah ka sawi tawng khan Mizoram leh Assam ramri hi kan ram tak tak dawlai thleng a neih leh leh tur hian a awl ai dawn miah lo. Mahse Mizo mipui hian kan ram ngei hi chu kan neih let leh ngei ngei kan tum tur a nia. Khamial tan khan hemi chawi tur kan intoh delh hi a pawimawh hmasa a. Khami kan tih phawt loh chuan ramri lei nei let leh tur hian tan a lak theih tak tak lo. A tawpah hian ramri chungchang thu kan sawi kan sawi a tawp tak takah chuan khawlai khawlai phai ram min a khu innek a ngai dawn a ni. Khami chhung kha duh reng a, Silchar lam atangin engmah lo kal thei dawn lo va, a pawi lo kan tih theihna turin ei bar ka intawhzet a ngai. Helai kan dinna hi Dawlai then hma deuh leihlawn a ni a, hma laiin PC sawrkar lai khan ramri chungchang thu hi Kan sawi kan sawi thin a, khawilai nge kan ram ri dik tak tih te, engtin nge kan ram kan lak let leh ang tih te kan sawi thin a. Khanglai hun khan Zoram mipui hian ramri chungchang thu hi an ngaihven hlei thei lo va. Tah hun a lo kal zel a hei, kum 30 a lo liam dawn ta a. Kan thalai kan MZP ten Zorun kan sa ten han ti a, heng lai vel tang hian tunlai tak hian Zoram mipui hian Ramri lam hi an ngaihtuah tan te pawn kan hria a, an bengkhawn tan viau hi kan hriat avangin he PC party hian ramri chungchang tho hi sawi chhuah leh thain kan hria a, tichuan vawiin helai kan lo kal a ni a. Tun hma leh vawiin thleng kan sawi thin Mizoram leh Assam Cachar Ramri dik tak hi kum 1975 ah kan pi leh pu te, Pu Suakpui Lal te leh Sap ho ina ramri an lo siam tawh a inremna. Chhemtui pi atang chuan Magua zali chhuak thei a ni. Tuivai khian zanhil sawng a chhuak thei. Tlawngah khuan 30 pang a chhuak thei. Khami kha Railway zawng zawng ka ti zo vek hu chhuin ka tih bak kha eng em tih kum tam tak a hlo tawh. Heng tun i hmuh mek hi Zoram pawn atanga ka nih khi Zoram chhung min hre em? Wendy thlenga mahni ram chhunga pawh electric nei vel lo tam tam ni a zah thlak. A i sawi tawh lo ang ka rilru hrawm thin. Ti mai mai hian kum tam tak ka ral tawh. Khual lian hi kan vak mai mai khawi a ni tangkai na lam a. Aizawl tuna kan awmna hi a chep em em tih hre vek a, chuan Aizawl khawpui hi zauh a ngai a ni ka ti a, zauh tha taka zauh a ngai tih ka ruahman vek a ni. Luangmual tan thil lamah te khang tawng tawng kha khang ruahmanna kha mi tam tak khang hun lam khan an hre vek an beisei sang. Mahse ka sorkarna tawp vek leh khang ruahmanna zawng zawng te kha rawn chhunzawm se chun chuan Aizawl chu khaw nuam a ni ang. Tunah chuan khutah chuan awm i khu khulai pawh khaw khu in hmu thei reng alawm. Hetiang khaw nge India ramah awm ve? Ka sawi ka sawi ka then ngawt thin. Ruahman sa ti duh lo. Khilai nuam tak awm kalsan hre vang mai mai. Rel a rawn luh chuan thil tam tak Zoram tan a tangkai dawn a. Rel a thil phur hi a eng nge ni a tlawm ber a, engkim a lut thei. Motor a kawng that a chuan Bairabi a lo then kha chuan a engkim hi a lo lut a, lo luh chhuah kha kha a tha em em a dawn a ni. Khungte kha Central Manager khan min rawn tihpui a, a hawn ni te pawh a rawn tel ve kha kha. Gani Khan Chaudhary. A, Gani Khan Chaudhary te kha thusawi te kha a lawmawm em em a. Sairang thleng kal tir kan tum ka ti te kha ne thei tawp kan chhuang an ti zel a, mahse tawp zo ta vek a ni engkim hi. Brigadier T Sailo kan member senior hianin thusawi rawn dil a, hei a thusawi tur te pawh a rawn ziakin a rawn dah thlap a, sei lova. Ani hi kan member zingah upa ber chauh mai ni lovin India ram mla ho zawng zawngah pawh la khawm ila, A kum tam ber ni mai awm mang e aw, elected ngat si ah chuan e ka ti a. Hei kum sang January ni khat sangkhat zakua 22 ah Lalvancheva fapa niin Thuampui Lal fapa a lo piang a ni a, tin Lal compensation pawh kha ama hming ngata la hi a ni a, Lal dik tak, Mizo Lal dik tak kha a ni a, tin sipai lamah Lal hmasa ber Mizo zinga Brigadier thleng hmasa ber a ni bawk a, tin World War Second ah te pawh experience nei a ni a, chutianga mi ropui tak Mizo fate zingah chuan chawimawi phu leh mi ropui a ni. Pu Speaker leh helaia awm kan CM te, kan Minister te invaia hmah hian thu kan sawi dawn a ni a. Vawiina ka thusawi hi, ka thusawi tur hi he hmuna ka thusawi tawpna tur a ni dawn ta a. Sipaiah kum tam tak ka thawh hnua ka rawn pension khan Mizoramah kan chuang chhuak ve a. Chung lai chu Zoram kha UT a ni a. Tikhan engtin tin emaw Political party-ah ka rawn chuang chho ve ta zel a, rawn kan bawl tlang vek a, hun a rei ta viau mai. Vawinia hian kum 91 leh a chanve ka ni ta a. Helaiah Vawi tam tak kan tho a, mahse tunah chuan vawiin ni hi ka hun tawp a lo ni dawn ta a ni. Kan pi ka zawn takin thusawina hun min pe hi ka lawm a, amaherawhchu thusawi hi ka thiam lo tih in hre vek a. Thu tawi te kan sawi dawn a ni. Helaiah hian vawi tam tak a lo hre ve tawh a, kun tam tak. Tuna kan thukhawm kan chhuah hian hetah hian ka lo la let ngai dawn tawh lo va, a va lunglen thlak em? India ram chhungah state hrang hrang kan awm a, TV te kan en a, state danga assembly an khawsak dan te kan hmuh hian a mak ka thil awmzia an nei lo. He kan ram state naupang te ah chuan heta kan kal khawm thin hi hmuh a nuam. Kan thawhpui te dawm dan hmuh a nuam. Tichuan hun kal zelah ka hun a lo tawm tawh a, thu tawi te ka suinga kan chhiar chhuak ang e. Thian duh tak te u, inhriat theuh angin Tun Assembly term chhunga session hnung ber chu kan hmang zo dawn ta a. Kumin November thla mai hian Mizoramin inthanpui kan nei leh dawn a. He inthlannaah hian invaia intlin leh ngei Ka duhsak cheu a ni. Kei chu kum 11 chuang lai ka nih tawh avangin he inthlanna hi ka chuh ve dawn tawh lo va. Vawiin hi he hausa awm taka ka tel vena hun hnuhnung ber a nih tawh dawn a ni. Zoram hruaite lu ber Chief Minister nihna dinhmun vawihnih lai min lo chelh tir tawhtu Zoram mipuite hnenah he House zawm tak kaltlang hian lawmthu ka sawi a ni. Vawiin hi he house zahawm taka ka hun hman hnuhnun ber a nih dawn tawh avangin thuchah tawite chah duh che u ka nei a. Pakhatna chu Zoram mipuite aiawh tura thlantlin mla te hian eng party mi pawh ni ula, Mizoram hmasawnna hi a chilh berah lo nei thin ang che u. Pahnihna chu Kan ram hmasawnna daltu ber chu hlemhletna, corruption, hi a ni a. Chuvangin he House hi hlemhletna dona hmunpui berah lo nei ang che u. Chutiang an sawi tur chu pakhatna chuan Mizoram manganna ber grouping kha kan ti tawp a, Mizoram mipui zawng zawng kha anmahni khuah an leh leh ta vek a ni pakhatna chuan. A pahnihna chuan Mizoram hian kawl phetha a mamawh em em a ni tih kha kan chiang a. Tah chuan khami tur khan preliminary investigation ka tan a, khutah tlawng lui mite khu tui vai te leh chhim lamah chhim tuipui Kolodyne Megawatt zali chhuak thei khang zawng zawng kha preliminary kha kan ti zo hman. Tah chuan leh khawkhawm kha kan ti tawp ka tih kha. Tah chuan khang a nih nu kha chuanin Zoram mipui harsatna zawng zawng kha chu a lo tawp ta a. Ih kha lam chu lo sawi ta lo ilangin i kei chuan administrator pangngai ram hmasa dal dan tur hrang hrang kha ka bei a. Chuan ka hun kha lo tawh ve leh ta nih chu. Khawi ramah pawh eng hmunah pawh Mizoram pawh ram leh hnap tana pawimawh chu mitinina kan tih thei pawimawh chu dikna, rinawmna, taimakna. Lungngaihna tuipui fawm a lo thlen huna ka lei hring nun a lo tawp huni. Ka lungngai lo chhan tur min hruai dawn vangin Jordan lui malin ka kai lo vang. Jordan lui malin ka kai lo vang. Ka thi ai la li chua a thi si. Chu Pathina ah chuan hal hma awi tawh si. Jordan lui malin ka kai lo vang. Vawi tam tak lungngai leh thlaphangin ka rum, lungduh kal ta te ka dawn changin. Kan han tling leh chiah kha. Chief Minister atan hian a keini tawh loin midang ni ve thung rawh se a tia tiang hi Mizoramah record Kan neih vawi khat na nih ka ring a, chu chu Pu Chawngkunga pawhin a lo hriang a, kha kha inhriat atan zawk i vawiin ka sawi loh chuan sawina hun dang te lo nei lo ta ila, khatiang kham i Mizoram a la awm ngai lo hi Pu Thena hian a siam a ni tih kha inhriat atan tin corruption do DC Ministry a. Chief Minister a nih khan Party President nihna a bang nghal. Aw, Party President nihna a bang nghal bawk. Kha kha in record te te atana Party dang nena in an lohna lai leh Pu Thena danglamna hi kan thusawi pangngai atan reng ni loin in tan a nih chu kan han sawi.